Mà xe cái về hi pon phiền phiền lạc mấy nhìn kinh sẽ ta dẫn pon cả ngầm chay lâu kha mà xe dàn vạc bung sarina hostel kan thlen meu chuan jing dar khat apel wang to mai kan motor hung thom chu hria in kan hostel mess manager din sang amu hil thelo chu aran tho chuak wata kan kalna chanchin te min zo luam nu chuan kan chak ai man te chu kan han chiara som ni lai lo ni ve a chu din sang hne na chuan hostelar ten an lo me ve turin kan peta veka alom der thiam hle mai nge a an du le lo rot se an du le chumin bai thak se beloin an po chum pol rot se ke chuan voksa nen tho chum pol sela a tui ber coloring fan tho mai chomalam dar som pakhatari chuan kan cho chum tu chuan cho thleng nen miron nor tho ta shama chol alani tho wangin ain thla da thei dewa cho kan ei khampo chuan kan mu thale a ma se ril ru chuan zan lamu mang in zom lo zet si chu angai tu chun zom rau rawa thing thel suau thoveng tak mun ni sia hian sang te nen kan lo oma a mel chu dam lo mel tak hian adang ba ma se hlim mel pu tak hian om thowa thingkar tang te chuan ni zung hian aron en lut siawa sawa te po hlim taka in chain kan hlim na min trom pui ve ni om tak hian an chiar ni neya ma se hlim taka kan in kom lai chuan sang te chuan sarin ka thi hun nai to in ka ria kanat na hi in ne tir lo ka tum na in ama zok hian min ne so riau mai ka thi hun chuan ka thian thaber ma pui hi lo thla thlam mi su o mi fel lu tu ka ni hi ka kalsan huna cha chuan ka ngai ngo tang che mi lo ti a ma pui a soi rik lai chuan ka lo ner sok soka eng wang ma hian ka thian zui don lo he tiang mi ten om ru lu tu khi sangte i thi don lo reng reng chu tiang soi to mi su ka lo ti a thok le khata sawa thom te chu are duaka chu ta kan kiang vela chuan chhum leiwa khi na sa em mai hian aron zing ta kan bul nai mai bak chu a mu thei ta lo top mai chu ti lai chuan thom aron oma chu lam kan han hoi chuan chiang lo deuh hian mi pakhat hi alo langa aron nai zela aron lan chian chuan maktin kan phudun zok mai sangte pa nge mai chuan mit meng sen rum hian mi lo mela sangte chuan hlavin mi lo kwa choya lau chung chunga sangte in kapa tia ko po chu hria om poina lang lo chu ta bole ta daya khoi lama nge a omang tia ka hoi kual ruai lai chuan mei che pakhat nui or ri ka heta a sangte na lawange tia ku ka han tum chu alo ta hlek lo mai ka ding ngala ka aw vaka ka tlan kual ruaya chuma zin na sat em awangin thingkunga te chuan ka in taule chor thina nui or ri ka hriat na lai vel ka va thlen chuan ma pui ka va muta pon fen sing em mai feng hian kor tong chamte alo ha amit chu lian pui hian alo ziak dum kul boka a ngui sen lu tuk mai chuan cigarette hi lo pakin nui zat om deuh hian mi lo ena chu ta ke thin rim lu tuk chuan lalrin pui khoi ange sangte i tia re deuh nok mai ka tum lai chuan alo bo le daya apia dewa ka phele chu soma ka va mule nol mai ani chuan mang an mel em hian min ein a sok dom chungin ka hnung lam chu ron ko ka rang taka ka hnung lam ka han hoi chuan sangte chu ka va muta ma se ka mu rual chi chuan ching lian pui hian a bo leng lopa sangte chu lo au tuara thom are zui ta a ka han har zet kha chu thlan tuin min lo bual na sat mai kha mang chia chu vani chiang em ka ngai a that chi lo sangte chu ka phone ngei tur ni sangte chun phone ala thei don loi mo ka ti nu chuan apa o in miron changa boya i thien nu hi nuam sam lova amu char mai aron ti a boya te miron ti a thowa tai moni le ehe awa zia lo ve ka lo phei nga lang ka tia angai lo ve he thien nu om thowa a ziom le mayang lo ngai to du su aron ti le a ka lo phei don
atong le ma chuan phone chu ka da ta daya ka hanin ngai tu le zoka a thian nu ti kha ma pui ni om si a ka van tui le chi lo em engpon ni se sangte lom ka kalchan jok tur chu ka in bol puata ka in siama ka chuak zui ta ngala in tingam patak chuan sangte te kongka chukikin aron hon ma chuan ka lut ngala sangte pa in chung step atanga ron chuk mek ne na chuan kapu ka lo thlenge khong e sangte pin dan chu ka tia ama chu zui ngalin min hruai na lama chuan ka kala sangte chu drip an lo khai saka alo dang be mai abula chuan karin angein ma pui alo thu boka chu pin dan chu ka han thlek kuala nula ru mang lo ria vin ka hria ka ngai tu na hria ni om takin apa chuan keima pin dan lam hi rem chang zo ka son phei tamai ni hi alo tia ma pui chuan mi lo be siama ke chuan ka betui vak thei tlat lo tha om fasana lang chung ril tui ek le si ti ka hrengreng hau deuh hrep te chu ka chaka ma se hun le hmunin a zir lo wang chuan ka ngoi mai ni sangte kuta chuan ka mer wanga mangai na le lainat na in ka thin lung chu a khata sangte pa in min chu san hlau chu ati zia ka ti ngei mai tun hi in zo hun rem chang takani ma pui mu thede lap ka mu chuan ka ril ru chuan ni zana wak chuak le ani ka ring bera khongai na ka nei lo ma pui aron har zoka kalau mu thlu ni mo aron tia ron nui sanga ma pui ni zan khan khongai kal ka trong te chu anem fashan lo makti mel do lek hian karon hon hu khan ka chuak to le nem alo tia iron ho ma khan mole kalau ti le a then oma ka kallok ka ti kha na tinge alo tia a mel chu boi de unak mai do ta soi chien em awang chuan ka thin rim in sum zo lo chuan I then om chu avaram nuai de uve ka han ti chuan ameng de ko ka min chang lo in kom thang kha nengei ti ka han ti le chuan ngoi renga hetiang zot tura thu nei na ka nei lo zia ero ka ngai tu thleng phak lo nakin do ero chuan I hria tangai lo ti min lo chang ngata ka thina rim phat mai chu ti mo ani man san khan zo tin bula mi treng neng ho bula khan ngei ti ka han ti le chu mak ti mel zat thian min ena a sen trona zo na mit menga ka en renga wang chuan ka du ka tiang tin min chang zui le ngala min chan dan chu ka lung oi lo kher mai ain chei dan lep ler tak te kha ka mi thla ka lung oi lo tak zet ma se tinge ke hi ma pui la ka he thian ka lo om ve vak le anun dan chu ka soi sel rual ani le nem chu ti rualin sangte thian nu ani na angin ka thik thu cheve ani mai lom ka tong le ma chuan sangte chu lo che triala I lo kala ni mo iwa fel be in how em ni a aron ti tham tria ka how lo ve kan lo ti mai a ti pa chuan apang ka han de ka akhua sikran lo boka kan bo ro kin zir lo bok nen sangte ka peisan phot meng che ronan lewat ka tum jok don nia ka tia min chel ma chuan ka chuak zui ta ngala zan lama chuan ka leng phele angem ma pui nen kan bo ruak la khati kha ni sia alo om le ngei om sia ti ka ngai tu lai chuan thil ria chu thut ka nei ta ka wa han pe lo tak em nak tu khi na thila gohati lama traininga ka kal hun tur khani take ka ngui de oroi mai ka lo hre chang to reng lova thakhat don thang angai don le ngal ti chuan leng talovin zia fel ngai angte ziak felin ka boi ta chara zandar som pani vela ka ti fel thei shrama ka thom noken tur tlem ka ti fel le nu chuan ka muta a zanin chu chingna thom po are ri e atuka chuan chundar som pania lengpui airport thlena ngai to wangin sangtei pot lo koi to lovin office a file ka va thelu zoka ti chuan lengpui pan ngalin dar ni pel hret chuan kan tumram panin kan thlok chuak ta ngala dar kar khat thlok chau ani boka Guwahati airport kan thlen nuwa hotel kanin nga fel chuan dar nga polari lo sangtei chu message nu chi in kan thlen to thu ka hril ngala
kan training chu ani nom ka ti thin hle mai ma se choma chung pa ka ni ngai lo wangin azia tak chu om ka training pui mizon om ve lo wangin khuwa harin ni rei du wang thina ma se khuwa ti har lo tok tur velin Mizoram house sa hlat vak chuang lo wangin ka tlo zeu zewa heti chung hian sangte nen po khat tokin kanin berenga min ngai zia te min hril ve siam thin chu chuan lunglen ati zualin howat vat min ti chak thei hle mai ma pui chung chang kha ka chot chui lem lova min hril zui talo ero mak ka ti dewa ma se ka zot kher du bik lo ama ma pui jok chuan mang tha me se ro miron thon ve zan tin thawa ati dan pa ngain ma se thil danga kanin bengai lo ka mu fu lo lak lo ri tlak chol om zewa chuan goati kho pui dai thingtlang kho te deuh chu inti harnan voi ni vel chu ka tlo ve a chu ta ka thu riat chuan ka benga ver angreng thali vel kalta khan hetiang lai thingtlang khuwa hian chingna rual khatin kar khat vel chu thoman ron chua thin ti thu hi chu ngai chu Mizoram ron lu thi an ni ka ring ngal mia bok ka ho hun tur nai ta hle tia chuan puya chu ka han bia a chingnia poin lataka chuan thomaron chua le tanto ti miron sila karin dan sa thawani thlabial don nai le to miawalom ka ho tuk zan lam hi thlabial zan takani dona wangin puyanen chuan phone mangin ro kan rel ngala chingne thom ramkal hovin an hriat fo na mun chu alo hual deuh to wangin thatura kangai ve ngot boka kan lui kalna bor vel khania an soi wangin lalutuk ani lo boka amun ma lo chiana chan khan thadeu lo en fel turin ka cha tangota ka honi tur lo her chuak chu ka phur hle mai ka bazar fel zo chuan sangtei phur takin ka hril ngala ma se mi chhanna chuan min ti hnual roi mai ami chhanna chu naktuk maya in check up tura Kolkata a anjin tur thu chuani kar ni vel lai an thang mai theile ngal aizol kan thlen chuan in lama katlang ngal nal nala ka thian pa puile kan hostelar ho chuan milo ngai der ve liam hle mai ka thil honte ka han sem hloma chum hinu chuan ka in buala zan lama sangte te ina len ka du awangin kamu chol ta zoka zandar sari le chan ve arik chuan sangte bula chuan ka thu fel than to a apa chu a thu ve khur bok na a min dip turin a om lem lo anakina phei chuan min thiar film san ta daya kalaka ami zia hi ain thak na sahle in ka ria chuti apa ber ain thiar film ta ka chuan kanin ku ngal chota ka ngai zia ka hril mol mula ani lain min ngai to thu min hril sep boka engei lo ti deuh ber classical thei bok silova tia ka han zo chuan ele ka chanchin ka ziak ile khathon turte ka boral hunai chiar turatan atia ala nui sen zuya sangte chutin an tingai lo ithi don reng lo idam leanga kanin neanga lim takin kan lom don alom ka hanti chuan mi tui parol le nukul treu chung hian pathian in rem min hanti sakse o ati vonga ka khongai hle mai ka mangai na azul sau bok iron tha hole warmayang doctor thiam rul ten an lo en kol chenga lungai mata che kati lai chuan karil ruwa ngai that lo na lian tak khian min mana sangtei chu lo kir le to lo tur le mu to lo tura kain ngai tlat mai ma se chu zong doi zep ril ruwa ni e sangtei chuan zoi sap hian sarin kaboral to dona in hriat na ka nei tlat peka tuntrum ka jin tur hi damain mule to lo turanga kain ngai tlat asin te chu lati tak deuh dewa sangte chu tiang ngai tu reng su idam don a hrimin sar ti chu min ko to su I du le min uzok ro kati chuan anui se ya avadu om tak em hlataka chingne rual u roi ria wang chuan min ku nget sawa sangte I hlawem ni mishing an tinangai hleinem ka han ti chuan ni chia mishing an se chu ka hrengai mi alo ti ve a dam lo chaw ni boxi a len reng na chi ni in ka hriat lo wang chuan ho ka tum ta a
apa po aron chuak phei ta boka atuka ka tha ngei tur thu tiamin kanin mang tha ta a zingdar som arik chuan sangte te in chu ka thlenga leng pui thleng chu thla ve ka tum khop mai karin lo deuin apa chuan an kar chu khal turin min ti tamaya driver shan an nei box si lo wangin leng pui tang po in hon chhole a local ri mai tur chuan min lati zui le ngala min rin to dan ka hriatin ka hlim hle mai leng pui airport pana kan tlan lai te chuan sangte nen chuan kan ngui dun kher mai apala anunga thu in angoi reng mai box si boruak ti sang khai tuma ka han tong vel luang po chuan eng kanang thei tak tak chuang lo airport kan han thlenga terminal pona chuan kanin koma apa po chuan min rathiam takin hun thol min pe in mun sana minom sana terminal chunga an lu alo hun don ta sangte chu ka kaya thingpui dor sira mun fian rialai dewa chuan kalpuin kanin pom thlopa ngai ti thalo le zual turin amit tu far zung zunga ke chuan amit tui chu dim te a ruk fai sakin lungchim takin kanin fop tawong vonga kan let le lam chuan sangte pa chu alo hoi boi ruai to min ron mu vele chuan mi ron pan ngalin afanu chu kaya ti chuan kanin mang tha ta a terminala an lu ma zong chu ka thira an lu don chi chuan sangte chu ron hoi le tin mi tui ta turin sum ti hriat tak nui sang chung si hian aban aron vailap lapa ti chuan min lu santa ani ka ho konga te chuan kim lo hi ka in tia ka khua har ngoi ngoya eng kim mai chu ka mu chul zo vek mai ka ngai la a thalo tel tel le ngala ti chuan tlan zelin kanin chu ka thleng ta a ka han thlen chuan puya chuan mak ti mel deuh hian mi lo ena ke chuan ka kar thar ni hi ka tia a oi lo mel na samai ma se thilom zia chu ka hril le ta thuaya tlaidar thumarik chuan ching hnia chan kan tumna hmuna chuan kan vei to an hniak ta chu a pher veng vung maya a bul loka thingkung kak thazet mai thutna rem zet mai hi oma chuta chuan ke ka thuanga kan pia lok chingna nu ma pakhat ma omlo na bula lungpui phe na tang chuan puyan alo chang thung don ani mun dang kan han fangkual le a an hniak lan na le an chet tlat na sat na lai te an ek thar lam om na thleng chuan mai tum lovin kan chui zela kho chung an po na lai vel ero kan hunin min dai tak lo wangin kan chui man talo khuwa chula thim lo na in ar kaidan zan kum khat chunga thla en berzan october tha ani boka thla chu alo lang tran der to ti chuan kan motor panin kan chawa kan ho zui ta ngala hostel kan an thlenga poi ta deuh mai chu kan mes manager chome leina kan lo pek thei ngil chu ni dal chau an lo siama ti chuan chome tur dang an han le chop le a zanria kan han kil fel meu chuan dariat alo ri der to mai kalma in sangte I chanchin hanzo kan tum chu ka phone ka mu to zong lo mai le vo in chuna tang khan ka om reng reng ka hretam hi lo ka ngai tu le tin puyan sangte number chu alo nei lo bok nen keila number chin chia thei lo lai leng a thian te va zo chian le ai chuan ti in kan tlai to tho bok nen sangte chu biak ri lo lo ka tum ta zoka ching hnia kan chan na tur mun kan thlen ma te chuan ral khata ching hnia urua ru chu kan hreto atira ka phur te reng nen a mun kan thlen don ruai chuan ngai that lo na mak tak hi ka nei tlat mai puya bula chuan ka soi chuak du hau lova ma se chu ka ngai that lo na chu are thei chuang lo keima le keima chu karil ruin kain fui mol mola doi zep inti pachang ta che ipa phuba la to nge ang che te kain ti thul ni e phuba chu kala nge turani pakhat tal chu ka kap lumang ti chuan ka huat na po are deuh to anga ching hnia chang reng rengin ka hun ka mang to lawang ka ngai tu na kal ding lu tu ka wang chuan puyamin biak na po chu ka lo hrelowa a mun kan lo thleng der to chu ni in dar som alo ri der to mai
thom nai vai ala lo boka puyan en chuan mani tran huna po la du lovin zoite te in kan ti tia mei te kan zu khomuanga an ron kaldon chuan a hu ho ani thin boka an uri in ral rin na dar min pek tho kan ringani ma se dar som pakhat arik po chuan thom engma alom lova keini pani chuan kan lo saku ser nga tlok ringota dar som pani arik rual vel chuan kan pia mual la deuh leka chuan chingne mal uri kan reta zan re ani si thla em mai boxi rap thlak lama te akal lek zok mai ti chuan thom kan hriat ta ka chuan mani tran mun ve panin rang takin kan kalta a ma se kan bi si ai chuan thom aron om har ta tlat mai kan han ngak zela zingdar khat aron rile ta thom ron om kan hriat na chu a mun ngai vel boka alani ta seu helai mun hi aron tlo don lo ni in kan ring deuh rum to do theina katla cham so tle mai ching hi ho chu muta ila alian berkha kein lo kap ta ila pui hian soma silaya ken sak chu amang thiam tak ngu tangem adang lo kap ve turin ti te ka ngai to a ama puya kha chuan kap thiam chu a in ti ve na sa chu ania ram chuak dun ve meu kan han rin ton lo dun zia kan ngai to chuan kan ui te hi za deuh hiala kan in rin na sat to te reng nen ching hniaron u le ri chuan min hlat ta sau mai min hnai zong ni si lova min kalsan zonga arik ta ka chuan ka beidong chu thingkung atang chuan ka chuk tange nge a ka zuna chua to zia mai chu zun burin chopna chang kan lo hre der box si lo thingkung atanga zun ngot la in ching hnia ten rim an hre rang don si in thiar pa chuan puya bula vakalin kan lo cham don nia karin thu ka hrila ani zo ke ro chuan la chan zui le hlek adu thu min lo hril thunga ke chu ka beidong le der to dar thum thleng po a kan chan chu lo chuan ho mai chu tha kan ti ve thunga zing dar thum bora chingne uri kan hriat na mun chu hla to taka aizol khodai vel dai anita engma soizui lovin kan in siam sok soka motor panin kan kala chuta kan tlan zui ta daya kan lo cham chiang hle ani kho chunga an lut ngei ni chuan kan ring an ram na vel ngai tu in ma se khoi lai ber nge ti kan hriat chuan lo wangin kan ho tlang ta thla po aliam lek to kan thlen fel meu chuan zingdar li arita motor te kan da fela hlo cham in ti zetin mut kan tum ti ila puya phei chu amu fel diam to tia chuan thapa te kel ngei mai chu mang angri ti hriat deuh hian an beta tluar mai le chu vele ka silai le torchlight kala loka thapa te in lampan chuan chak zetin ka tlan ta chiama reilo te a thapa te kel huang chu ka thleng pheya torchlight ka han chhun chuan chingne pathum hian kel pakhat hi an lo se a an lo pet dor mai kalai tin awa chhun chia chu kalam an ron hoi fura an hmui le ka vel chu ti sen lir hian a khata na sa fe hian miron then khumin miron ngur ngal chur mai alai takami ka tuma ka silai ka han lek chia chu keima lo thon na le ngai that lo na alo lut le ta chu ti lai chuan an sira chuan ka mu thin nge kanun na min zu sak tu ke nge point anun na ka zu sak chance ka pek kha alo chuak le taluau mai le ka pani rau chuan chu nge chu ka tur chuani chingne dangan tlan bo theinan voi khat ve kan nun na kanin zu sak to lom ka mu le chuan ka pang ti ka lo tiam to kha chuta chu chingne lian le hrol a chalwar ngei mai chu ka silai chuan ka tin ta ka met perdon chia tia chuan ka hnunga tangin soma trong theilowa kan ngai to orol ngei mai hian sar kap su min ron ti tuara ma se ka met per man laklo to tlat ka van ne siamin chu chingne lian chu azak do taka ka wang chuan alet topa chuti rual chuan chingne dang pathum chu laulu tukin rak tur chungin ramlam panin an tlan chetang hala chu chingne lian chu ala thilo boka
silai mu chu ka han thun thale a ka non ka han tum le lai tak chuan ka dara hian miron kuai her soka ama ka han em chian chuan ni china miron au tur tu o ka hriat ngei mai soma a to trong thei to lova kan ngai nge kha alo ni tak taka chu ta lung chiat mel zet hian atopa chuan mo sarin kap to su o khongai takin ti pa chuan amit tui atla zoi zoya chutia aron ti na chan chu kaman hau lo chu ai ber chuan chutia ama soma aron langte thut le aron trong thei te chuan min thonga mak hi ka tilu tuk ringot soi tur po ka shelo alung chiat mel em zui le ngal bok nen mak ti hian ka ho ringot mai ani soma engtin ka ti tran chau tia chuan soma chuan chinghngia chu akok ringota chinghngia kan en ve chule mu hreom ka van ti te reng em chinghngia thi trep to chuan milo en kiau chung chuan amit tui hi alo luang ve zoi zoi mai ni chu ka pa phu ba chu lata in ngai ma ila ka en hlei thei thlot lo ka khongai lutuk ka hlim chuang mi alo mai kolaron eng tran ta a chu chinghngia chu ka va en le chuan milo en reng chungin amit chu a ching tariai riaya a chatla velta chu mi zo a thil thleng zet chuan alom ka dam chung nun min hong ta a in chi reng renga ka hun min man tir tu ni ta chuni chutia ka en reng lai chuan chu chinghngia ke chu mi hring ke a alo chang ta tlat mai mi che ke ti hriat em mai le ngal ka mak tilu tukhi ka ding khong renga ka che thei to lo ka hnunga tang chuan soma chuan sarin en su ti pa in ka mitaron hupa minom tir dan danin ka om tok to ka lungphu te hi a chol donin ka hria ka mi thup na chu soma chuan a thla le thuta a thla na chan ka han mu meu chuan mu mang ni se ka vati tak em chu chinghngia mi hringa chang mek a ser lang lek to chu khu turin soma chuan a kor lo phelani ti ka hre thiam ta ma se soma chu a che buai mang hau lo chu ta soman a ser zon le a om a theang to ka a khu fel chau tia chuan chinghelu chu mi hringa a han chang ta chi mai le khovela ka oi lo ber thil ka muta sang te mel nge mai chu kalu hai mu pa ka tlu to pa hriat zui re ka nei ta lo